chak tiang ram dai pasal tha sang than khu ma bunga na tuk chuan te puar taka ai hnu chuan ngal chang hnu chui chhun zom le tur chuan asilai chu apu chuak le ta a nimin lama akalna nei lo lama tang chuan ale lu ta thunga ti chuan naw rual zanria chhum hun vela chuan an phui si ruam chang el mun chu a nei hle to a phim khur tak chuan malam apan zela chuta sangal hnu thar thatak chu mu in chu sa hnu chu a chui zui le ta chang el mun a then thlak don chuan sangalin chang el anor tu thom chu a hret atlat mai le ding datin a han ngai thla chianga chuta a thom omna lam chu chin che in tlema atana tanrem tur lama tang chuan ave ta thau mai le mautlu khat vela anin nei chuan sangal chuan arim a hriange ni a hok dota athil eilai chu tepri chuapin chang el hunga tang chuan alo lang ta hlol mai le chuta sang than khu ma chuan chu ngal chang zak do taka chuan tin wangin asilai chu apuak ta dur mai silai a me pu rual chuan a om mun chu a son ngal vata sangal po chuan silai khuk na lam chu ron bo phei ngal thuain a ron tho phei vuai maya sang than khu ma po ain veng man lo teuh nge mai ti chuan a hnung lama chuan aliam puata sang than khu ma po chu rang taka in siam rem le ngal vatin sangalin alo phin phak lo na tur na khar kung ding on duaya chuan alon vata a omna pia lok Japan hlavin abo luk na nok nuaya chuan sangal chu atep chuapa chuta hok dotin alo lim le ta phut mai sang than khu manen in ma chon zonga om an ni boka asilai chu in ring taka lotin wangin a chaldara tak chuan angen mu chu alo thun ta sia mai le silai muden na in azir boka sangal po chu nunna nei to lo ti hriat tak hian a keleng uin a hmuya leisi in a thori shuka azal tarai mai sang than khu ma chuan ava bel chiang thuaya alo lian kher mai le ngala sangal chunga chuan a ke ngatin a o a han thian khara hladau chu ti hian a han cham tarai raya tlai ni tlarong rong la khua khongui la kaduin ngauwa re ha tha le mo leng ne me than lai kadu tenen ti in silai chu a met puak dota chuta apia hladeu taka tang chuan kukri alo oma rang takin sang than khu ma chuan a chhon let wata chuta a omna vela chuan pangparim tui em mai rim chu aron nam ta chem mai sang than khu ma chuan rim tui ati hle maya eng pangparim nge niang le ti in a han hoi kuala pangpar chu a mu mai thei si lo a hnu rei vak lawa chuan zahlaya kap thanga le than ku ngate an lo langa an ni hi an phui si atanga tlak lam setlak mual lama chuan an lo ram wak ve hi alo ni a sanu du thu sam an hmu lawa wangin an phui si lama an lo hera chutia phim khur taka an lo kallai chuan an phui si ruama silai puak ridur chu an seta a silai puak ridot an hriat hnu rei vak lawa sang than khu ma orol nge main sangal hladau a cham wang ri chu an seta alo ni ti chuan kukin an chhon ve ngal kha ani renga pasal tha ten sa an ka na hmuna hladau an cham thin hi an silai ri te an hladau hrepa a an zar zo phak an om takin min lo pan khom theinan ti in hladau hi an cham thin ani zahlaya chuan ekhai avalian te reng em nang hi zong silai I hum ve chawa ikut amuin salupo ihon mol mai zong ani hi
tluk lo rim inam hle mai a han ti a chuta sang than khu ma chuan e khai le tamai mai thina ka van nei ka ve mai ani e a han ti a kap thanga chuan khoi nge alian bok e maya asum kan te ngat te ang ti in asira ram hrui chu phi dok zokin a thian te chuan an lo pui thuaya asum an han te a sum sari lai alo ni a ti chuan sa chu aken anom nan asa chu an phok hlok hloka a ko chung chu an sami ma akain alu chu sang than khu ma chuan hruya thilin a ak nala kholam pan chuan anin zui ta dia kot chua an thlen chuan ni po tlanga aliam fel ve chi a kot chua lungdo a chuan in ngatin an han chol ha dama chuta sang than khu ma chuan sangal hladau chu acham le tawang wanga ti chuan kho chunga chuan an luta sang than khu mata in an han thleng chu le anu le pa chu an lom thiam hle mai ti chuan sa chu chandarin anin sem diala sa an chan zo a anin pei fel meu chuan khua po athim to a sang than khu ma chuan kanu zanria ei kan man mayem le a han ti a anu chuan o man ani maye ti in zanria chu an bar chhun zom ve ta nga la zanria te anei kham hnu chuan sang than khu manu chuan khawa lalsa tur chu chhip chuanin a han pe a an lalpa lal than ru ma po alo lom thiam hle mai zana chuan sang than khu ma sangal ka len zia le alu ro pui zia chu mun sang sanga chuan an soi sap hloma sang than khu ma teina chuan salulom ho an lo chuang kai nak hloma chuta a thian te pathum suak nu na sel thua male rilian te po an lo lut nol maya sel thua ma chuan e khai kan tel lawa han tlat falvel hi nuami ti riau zela heti shim hi chuan kan thian atang hian kan ban cheanga kan kom to lo mayang che thian kom tur po inei to lo mayang a han ti fiam luta an nui dar hloma rilian a chuan hei sangal lu chu avalian ro pui vele heila a ngau te chu a sei hle le nga la ti in kong ka hnaya salu chu a han ena asa chan pui tu te po zubel nen an lo in puluta khoi nge zanin zet zong sanghal lu lomin itlaiwar zak te ang u o an lo ti lut langa sang than khu ma pa pusang ki ma chuan tlangwal te chu zubel dang alo hun bel boka ti chuan salulom ho chuan zu chu an zuk tan ta a sang than khu ma sanghal ka dan te aka na te chu then khatin an lo zot le liam thin boka ti vor chung zelin zu chu an zuk le ngar thina chuta leng hon ar alo khuang tak khiai nu chuan sang than khu male asalulom ho chuan trin zai relin zolbuk lam an pan ta tham hloma zolbuk an thlen chuan tlangwal homa sa te chuan sang than khu ma sangal ka len zia an lo soi sap hloma then khatin sang than khu ma hi zong tlo manga in a huai sen si a hei silaya nei ve chawa kot chua hladau acham thom kan thedeu tamal mal mai chu ani hi le in sual athiam zia mai te kha poi pasal tha nen an han in bei zet khazong atir kha chuan anin bei to kin an thiam a in chen hle maya ti tur hi ani a arei seta poi pasal tha zashelian khan tuan rana te a phak lo chho hleka sang than khu mala kha chaw mel po apu ai silo in sual la athiam ti in an lo soi nak hloma sang than khu maten zolbuk an lo lu ve ta ka chuan an ti chu an chhun zom talawa zante alo reita ka chuan mutzai te an rel ta a sang than khu mamu chuan mumang aneya
amu manga chuan silai nen alo ram waka zuk chal hnu lian zet mai hi alo hmu a sa zuk hnu chu a chui zela chutia chui lai chuan hmeichhe nui ri har thawm a hria a ding detin a han hoi kuala a awmna chhak deuh lawkah chuan zuk chal lian em mai hi alo ding reng mai a a chungah chuan nula tlai rawl hmel tha em mai hi a chuanga chu nula chu thli a thawt zawng chuan a sam chu thli in a chem leng dela a puan ven chuan amal pui chia kho in amal mum no le chombat mai de chu mu mai thei reng ani ho lo a kong fek rat mai de chu amoin ava in me te reng em chutiang ema du le mel tha chu hringmi zinga hian an thei hian amoi lo sang than khu ma chuan a han en chianga lasit lei rol mel tha em mai chuan alo nui sen sena anui mel le mit meng mojia chu soifi har tak ani chuta sang than khu ma chu amang ramata chu a har zoka zolbuk le a che vel chu boruak vot tak hian alo tuam meka chhum lei wak te chuan zolbuk bo belvel chu alo zam hnan chiaya thomero are tlok thunga apuan sin chu siam tha in amumang chu angai tua chhun zom rawa reilo te hnuah chuan amu hil chhun zom vele tamaya atuk zinga chuan ma taka thavin in lam chu apan ta thuaya anu zing tui chu po alo ho to a ti chuan sang than khu male apa chuan sanghal lu chu tar mai thei tur chuan an khir mola chutia an lo buai mol lai chuan an kot kaya chuan lalpa le upamin thangbil te chu an lo lang hlol mai an hnunga chuan tlang aw pa po in aron zui ve zat boka sang than khu mate pa fa in salu an lo khir mol chu bia in e khai pusang hei ifapa in silai anei ve chawa in la salu in amoi tak viau hile ti in an in banga sakhilu te sajalu te chu a han thlir thuaka pusang ki ma chuan e khai lalpa keini ina te in lo chuan kai tak mial le poi hai te a ani em lo mo a han ti a lalpa chuan e khai poi la la ve ka pasal tha salu hon kan lo mani e khala alu ringot po chu avalian vele a han ti a ti chuan in chung lama chuan an lut ta a lalpa chuan do thlenga chuan thut mun a han rema vaibel pak khuk lui ba chuan thana hei sa min bar tamol mol maya silai hlo le amute itlak chamta kin ka ti a ti in lalpa chuan silai hlo le amu tur thir chut mum chu a han phora lalpa mewin chutianga sang than khu ma silai zen le amu a han pe chu sang than khu ma chu alom hle mai lalpa le aupa min te chu rei thulo chuan trin zai an rel le ta a an lal than ru ma hian sang than khu ma hi poi pasal tha zashelian lu ala ka tang khan a hmu dan le ngai dan chu a thak chiang hle maya tu kho kha ina kan beng khon lo hi ka khodai ngul ala ninge done ati thin ani hemi tu po hian lal than ru ma chuan sang than khu ma zong silaya na ya tangin reilo te a sa min bar tamol mol mai a ama alano pangsi a ka khotan hian in ngana tlak atlingin ka khodai ngul ala ninge done ati nge ani chuti chuan hun le ni te aliam zela wa san lakin aron nang chho hloma pa haule tlangwal te chu lowatin an buai ni tin le ta chuti lain nu hola lo hal ma in thing tua ai ni thum tal phur man tumin an lo man hlel ve boka sang than khu ma da thian ho po lowatin anin loma tlangwal chak tharual an ni hlom boka nikhata an wat zau thei nge mai nikhat chu mei thai fa pa an thian pa suak nu na te lo wa an fe a
chun chofa ka an chol lai chuan sang than khu ma chuan ti hian a thian te chu a fui sau sawa hei ke ni thian hawa hian pahni in silai kan nei to a kan lalpa in poi ho silai kan lak ta kha an khul lawani chuan fung som ani a pakhat min pe a fung kuangot ala oma ka khodai ngul tling le ka khua min muan thei tu sinai nei lo te tan ka pe ang ati khamo chu wangin eng po lo thleng se silai in hlo chhuah thei hi ka du a chu mi konga chuan kan tran hawa lalpa rin kan hlo chhuah angai ani poi hovin an silai an lo lam ta ani le kong nang dapin kan in kima silai hum hi kan mamo ani a han ti chara a thian te po chuan pompui ti hriat tak hian an lo butliar clear hloma an du thu sam te chu an soi zui chun zom nak hloma chuti lai vek chuan buan thanga te po an sangoi zon pui te nen lowatin anin lom ve boka buan thanga chuan sang than khu ma te thian ho hian eng konga ma hian min khal tur ani lo kan tet laya kan savachang tur kha kanin sual kha ani a kan tran phel laklo kha annin an chet that pui hlawa sang than khu mala khan kan hne lo kha a shereng emoni chek ni theiber ni tum hian a kho savela ngoi takro milu pakhat akhai deka an pasal tha chei viu le ngala voi khat na reng chu ka han ching deuh hlek te ang ati bal maya lian kho thanga po chuan mi sang minga put chan la tu in kan hailo khatiang poi ho dan be to sa hlau thabar te khazong kan tlang au pa po khian atuk zal thei nge yang chule ti in alo tui ni ve boka zana chuan zolbu ka tlangwal an kim thokhat to ti chuan walupa thang bila chuan khaile tlangwal te u hei voin khan ramli lui lama chome ilo vain zo pianga akala sapui hnu in kan ram chung adai lu te ati a kan in rin deuh a tha ome nu naw dai vela thingphur te po an him na hi tlangwal te mo ani ti ria in kan in ven deuh te po angai donin alange a han ti chuara chuta tong zui zatin in lom nu te po in an lo ngak hlel to chewin arin ome a han ti chuan zolbuk riak tlangwal ho te chu lengirun sang kai tur chuan an chuak ta dia hloma sang than khu ma suak nu na le rilian te po lian pui te ina chuan chuang kai ve in lian pui chuan thana te thian ho chu kan ina te in lo chuan kai ve te mial le lo leng thu te u khai a han ti thuaya lian pui te ina chuan lian kho thanga te po an lo thu ve ran to a sang than khu ma ten thut mun an rem ve mek lai chuan lian kho thanga chuan kha kan pasal tha tlang thang chu pui te ina te ilo chuang kai ve du ani mo lal ina lal fanu ngur hluni kianga itap cho tang ti kalorin vai nen alo ti ve thunga sang than khu ma chuan e khai keini mi chefa tan zong lan il neu te zong kan chuan gai phak na chi po vani su za te lam a za thla ke a han ti a chuta lian pui chu lo in rol vatin thana in lo lam te enge in an in vat zodon to em alo ti a sang than khu ma chuan e aza ve aya zau deuh chau kan lawa te thian te hian min lom lo phei se zong aza ve po kan la in tuk lo hia langkati anni suwa ka te hi an chak nganga min nor pui duak mai mole a han ti a chuta rilian a chuan lian kho thanga tong che du dan chu angai thei lo dewa lian kho thangan sang than khu ma atong khum dan rul let ni pa fomin e khai thana hi zong midang hi ada poimo thiamin midang hi aming thatna apezawa ani hi lom lo ni ila keini hian eng ual kan wat lawange
atlom ngai zia le a huai sen zia te hi avan nei wang mai ani thu hi asoi fo maya ani hi zong tluk lo wal ani hot alom le a han ti a buan thanga chuan ani renga sin heila zolbu ka khan kan walu pa khan kan ram chunga sapuin niak anut chia ati khamo kan pasal tha de zara kei ka tha alo muang ngal huai mai ka ti alo ti ve boka chuta lian pui chuan oi kei zong ka hlau e maya dai hnai te hi alo shoot ani ngat zongin thing phur po a hlawm e mai a alo ti thua ya lian pui tong zo rual chuan buan thanga bok chuan e liani hlauma ta che hei pasal tha sapui ma a po zam ngai lo thanate an omalom le ti in an hau tu pa lian kho thanga sakei alo ti hlum to na chuang tak chuan a han tong el khum vela an tong du dan vel chu rilian ngai dan chu ani vak to lawa ma se a mel le tong kama ero atilang lo thunga anti el sen ber sang than khu mala chuan mel hlim ser hi ala puthunga chutia ti an vor lai chuan leng hon ar alo khuang le ta thliaya sang than khu ma chuan e khoi nge trin zai kan rel to don em ni ang ti in a thut mun atang chuan a thau ta thama a thian te po chuan an zui ve ngal zat boka zolbuk pana an kal lai chuan riliana chuan thana kha buan thanga te tong du dan mai kha ka ngai da na nelo lek ani nangla chu engma shelo ang mai khan I oma I chan ve kalorin veinen alo ti khawa sang than khu ma chuan e khai a ka soi ve ngai aum hlei nemo an hmui pui pu lian kho thanga an ngai san zia an soi ve ani khamo anila taka sapui meu po lom tu ani tlata khatia achan chin chuang taka soi kha aphu ve re ngalom le atidu lek chau maya chuta riliana ve chuan sang than khu mamel rul pa chuan nang hi zong ithil thlir dan hi adang lam tlat thin alo ti supa nuiru ru chung hian suak nu na chuan a ani chu pa pasal tha ania lom alo ti chu sang than khu ma po ami tak na chuan a dai bik lo ani ange nui hok khokin suak nu na chu a han en he ho a nang pui ro hi enge moni hi ilo phu chuak le nol thina ti in an nui ho le dara ti chuan zolbuk bo bel chu an bo liam ve ta a zolbuk an lu chuan sel thua ma chuan e khai a mu tha mu ang shima zolbuk po kan lo kai ve ma hawa leng run sang kai tura in lo chua tak dial mai le alo ti a riliana chuan e suaka hi kan suai san thuai lo chuan a farnu ravi aveng le anga an ina iloi lut ngam don si lawa kan ti mole alo ti vata ole tikhan bunga na chu kan lo chiar zo le ta a bungruk na po hi min lo ngai thla sak le theu don nia